Tunah hianin zan dar 11 vel a ni a. I tawngkam avangin mi an na tawh em tih te, mi tawngkam avangin nangmah i na tawh em? Tia tun tum pawh hi natna neuh neuh chu ka nei. Ka natna nei hian mi dang dawn lo. A chulai chuan Pathian Pathian lawm tur ka sawi ngam maw. Awle chibei le. Hei zanah hian thil pakhat han sawi leh ka duh a, tunah hianin zan dar 11 vel a ni a, umm hei ka tan hianin tawng rin hi a rem lutuk lo va, chu bakah hei ka microphone hi ah a man a to vak lo va, a ropui lutuk lo va, nana kinah a tha te pawh ka la nei ve tur a ngai la, zanah kan han sawi duh chu. I tawngkam avangin mi an na tawh em tih te, mi tawngkam avangin nangmah i na tawh em tih hi lo ngaihtuah hmasa la ka han duh a. Tichuanin hei Psalm number 57 na changlia chuan kan hmu a, an lei lah khan daih hriam ang a ti a ni. Tichuanin. Jakob-a bungthum chang sarih leh chang sawm chho ang kan hmu bawk a. Lei chu engtin nge sawi kan tih chuanin thihna hlauva khat sual awm hle hle thei lo a ti a. Vawinia hianin mi tawngkam avangin i na thin a, i tawngkam avangin mi pawh an na thin mai thei mai thei a. Tichuanin vawinia kan han sawi duh chu Lei hi lei hi a tawng to bul kan chhui pawhin tawng tina a ni a, tawng tawng tirna te pawh aniang chu ehh eng nge aniang lei lei tel lo chuanin mihring hi kan tawng thei lo a ni. Chuvang chuan pawimawh em em a, thufingte bung sawm thufingte bung sawm pawh hi tah khan kan hmu a, lei thil tih theihna ah chuanin thihna leh nunna a awm a ti a ni, thil pahnih. Thil pahnih a thlen thei a, thihna leh nunna a awm a ti a. Zan kan han sawi duh chu ringtute hianin kan lei hi kan ven that hle a ngai a ni. Chhan chu nichina kan sawi ang khanin kan leina a tih loh tur a tih avang hianin mi kan hliam thei a, nasa takin mi lei pawn nasa takin min hliam thei a ni. Kan mittui pawh a ti tla zawih zawih thei thin. Chuvang chuan inzir hian chu chu kan han tawi te rawn sawi kan han duh a. Tichuanin a hmasa berah chuanin sawi tam vak ngai loin lei chu tawngna mihring tawngna hi a ni mai a. Mihring hianin thil tam tak kan sawi thei a, kan ti thei a, kan tawng theih miau chuan. Tichuanin Pathian thunga kan hmuh a, thil engkim tih ka tan a thiang a, thil engkim tih ka tan a tha kher lo a ti a. Vawinia hianin i ngaihtuahna awm zawng zawng kha i sawi vek thei a, mahse i sawi vek a tul lo. Chulai tak chuanin ringtute kan pawimawhna chu Pathian thuah tho kan hmu a, thinlunga khat liam chu kain a sawi chhuak thin a ti a. Chuvang chuanin thinlunga khat liam hi a rawn put chhuak thin a ni kan ka atang hian. Chulai chuanin eng nge ni ten han sawi ta ila, zahmawh ringawt ngaihtuah chuanin zahmawh ringawt a sawi thin ang. Ruihhlo ringawt ngaihtuah chuanin ruihhlo ringawt a rawn sawi thin ang. Thinlung chapo tak pumi chuanin chapona tawngkam a rawn dah chhuak thin ang. Chuvang chuan vawiin kan han sawi duh chu hmasa berah chuan rilru thianghlim a ngai a, amaherawh chu mihring hi khatiang vek a kan lo ni thei lo thin ta a. Ngaihtuahna bawlhhlawh han put chang te pawh kan nei thin, mahse nichina kan sawi ang chiah khan thil engkim tih ka tan a thiang a, thil engkim tih ka tan a tha kher lo kan tih ang khan thil engkim tih kan sawi thil engkim kan sawi thei a, mahse thil engkim hi kan sawi lan vek kher hi a tul lo a ni. Ngawih ngawih theih hi tha nih chu. Hetah thufing te bung 21 chang kuah phei chuanin kan hmu a. Hmeichhe inhau hmeichhe inhau hmang tak nena inzau taka awm ai chuan in chung chhip kila awm pawh a tha zawk a ti a ni. Hmeichhia rawn ti deuh kher leh nghal a tiraw. Chuvang chuanin zainah hian kan han sawi duh chu. Hmeichhe inhau hmang tak nena maw kan tawng kan ka inhau thin ni. Hmeichhe inhau hmang tak nena inzau taka awm ai chuan inchung chhip kela awm pawh thlan awm zawk ka ti Bible chuan. Chuvang chuanin vawinia hianin kan lei hi kan ven that a, enge ni kan awki te hi a na zawnga kan san loh tur san loh tur a ni tih kha awlsam tein ka han sawi duh a. Tichuanin. Pakhat ah chuanin umm thuthlung hlui hunah phei chuanin lei hemi hi tia kan tawng hi thuthlung hlui hunah phei chuan ngun hnam tih te pawn an sawi thin a ni. Ngun hnam tih te pawn an sawi thin a, heta kan sawi ang khanin eh Jakob-a ziakah te pawh kan hmu a, Ngai teh u, meite tak te in thing chu a va ti kang nasa em? a ti a. Vawinia hianin kan lei hi te tham viau mah se la thil hi a ti kang hluai thei a ni. Kan lei hi te in tangkai lo awm ang deuhin lang mah se la thil tam tak a ti thei a ni tih hi zain ka han sawi duh a. Mi pakhat chuan heti hianin a sawi a. Khawvela thil tangkai ber chu lei hi ni a, tichuanin khawvela thil khawih chhe thei ber pawh lei tho hi ni ti. Nichina kan sawi ang chiah khanin lei thil tih theihna chuanin thihna leh nunna a awm a tih ang khanin thil pahnih a thlen thei a. Thil tangkai ber pawh lei a ni a, thil khawih chhe thei ber pawh lei hi ni. Chuvang chuanin vawiin hian ringtuten kan lei hi kan ven that a pawimawh hle a ni tih kha kan han sawi duh a. Tichuanin a tawp lam atana kan han sawi duh chu ngawih hun, ngawih hun pariat kan han sawi duh a. Ngawih hun kan sawi anga umm tinge kan sawi ang pakhatnaah chuan pakhatnaah chuanin thinrim lai hianin ngawih hram hram a tha a hnuah kan inchhir lo tlangpui pahnihnaah chuan thil chanchin kan hriat chian lohin maw mi chanchin te thil chinchang hrim hrim kan hriat chian loh kan sawi dawn hian ngawih hram hram a tha. Dam lo pawh kan sawi thi thap thin. Chiang loin maw sawi uar tum lutuk sawi uar tum lutuk na lamah te. Tichuanin pathumna chuanin kan thusawiin mite a tihnat dawnin tichuanin palina ah chuanin ngaihthlak a hunin ngaithla tur kan nih laia lo tawng zuah zuah te hi a mawi lo em em a, chuvang chuanin ngaihthlak a hun khanin eh ngawih thin tur a ni. Tichuanin panganah chuan kan thusawiin mi a tih nat dawnin i thusawi tur ka han ngaihtuah hmasa vang vang a, tichuanin mi a tih nat dawn chuanin sawi loh mai a tha a ni. Tichuan paruknaah chuan paruknaah chuanin kan inrawlhna tur loah maw kan sawi tur a awm lohna hmuna lo sawi ve ṭalh tum te hianin ngawih a ṭha a ni. Tichuanin pasarihnaah chuanin awki awki sang tak awki vin taka sawi a ngaih hunin ngawih mai hi a ṭha a ni. Ehh kan inchhir lo tlangpui. Awki a san vaih tawh hi chuanin thil a buaithlak thin a, ngawihin kan inchhir lo tlangpui a ni. Tichuanin pariatna chuanin hnathawh hunin hnathawh hunin hnathawh laia lo tawng zuah zuah te, mi hnathawhna sira lo titi zuah zuah te hi umm thil mawi tak a ni loh a ni. Pathian thuah pawh ni se, khawvel thilah pawh ni se, chuvang chuanin Chung kan sawi hunah chuanin kan ngawi thei nih chuanin vawiin ah hianin kan han eng nge nen kan ngawi thei nih chuanin hmasawna tam tak kan nei ang. Tichuanin pakhatna kan han sawi duh chu mihring eng nge nen tawng zuah zuah hianin zawmna a ti bo thin a, chuanin eng nge nen kan zawmna hi a ti bo thin a, kan hlutna a ti tlahniam thin. Ngawih reng tur tihna chu ni chuang lo a ni tih kha kan han sawi duh a. Engpawh ni se chu chu Pathian thu lamah pawh Pathianin a min zirtir dan a ni a. Engkimah ringtute chuanin kan lei kan veng tha theuh dawn nia.